Ifli ni chu nu upato tak mai kumsom sari mi ania ama hi mi in ngai tlom le nelom takani bok chu tiang mi ani chungchuan mak tak main afa ten du am na wangin ai inan sal sakta dai mai hlam chia omin awak ro lai ta hiala mishin na tanga ngai tu point thil oi har takani he thon tu hi America ram khopui pakhat daila sa thil thlengania Ifli ni hi in simple ve taka chengin afa te ta ne ro anei ang aren lo ve thin le thung chuti chungchuan a be sei mi lo thil tongin afa te duam na chuan nun kong duam lo zeta hroi peng ta ani afa te pani Charlie le Sophia te chuan chungkuan din ve to a amai ro chu Charlie le Sophia te chuan sum le pailama harsanna na men lo an tok chhota a an harsanna to me ka ta chu an tal chhuat theina turani be sein an pani in turual chuan an nu che na in chu hral sak an tum tamaya atira chuan Ifli ni chuan alo pom ozong lo maya ma se afa te nan din mun harsan zia an soipui fe nu chuan ti luina in an hral lui tir theita ani afa te chuan thiam zetin sumlama harsana tok lo ta sela chuan hetiang ngai dan an nei bik lo tur thu an hril molmola Ifli ni chu ngui mel le ril rukal ding mel deuin avan vada ka an in hral tak chuan a lunga tileng hle mai a pasalina boral san nu phei chuan a in chung chu kho harna le tra na mun a chang fo thina a fanu Sophia chuan a nem thiam khop mai an hne na chuan anun kho harna a zia om tur ba ka anun po anuam sa jok don ani ti in a lo thlamuan ve a ti chuan Ifli ni chu a fa te thuro nang chon omarem ti ve ta ani a in son don ta ka wang chuan a thil poimo te chu atel khom ve miela chu ti lai tak chuan chuar lui to tak mai kum enge mozat an hon to lo chu a han thlek wanga chu ta chuan a pasal nena anin nei thil pek don la hon ngai mi lo ti set chu a han phora a suitcase a chuan a len don lo awangin pai mai ai chuan nupui nei lim a fapa Charlie chhomata na peta zoka Charlie chuan lak pa chuan lom thu a han soi zeta ma se hoti mel deuh hian chu thil chu thing rem lama chuan a the phei ta daya anu rei lo te a chuan anu chuan present ka khoya nge da ta ka ron zot le a ani chuan bungro da na hmuna a da that thuina lo chang ve mai Ifli ni chuan Charlie a khosa zia chu a en chuan makati dewa ma se boina neunewa tamba ka bil pek ngai an nei te chuan aril ru ati ha viawa ngain zar boi chun zom lem lovin theingil mai atum ta zoka ani na taka chuan July huam chunga real estate sum don na chuan hlok lama panzela wangin chumi be sei chuan Evelyn in chu afa ten an hral sak zok hi alo ni a an thuruk chu Evelyn ni chuan a hre thiam der si lo chu nu upato tak chu afanu Sophia te in lam chu a bel ve ta a Sophia chuan anu omna tur room lian vak lo chu a buat saya ma se July mun chu a pasal na thona mun ani box sia wangin mun nuam tak zong ani hau lo room rem tak ani lo awang chuan an tot hle maya atira chuan an boruak chu felvel vek maya Evelyn ni po chuan a tangkai theina zon a tang ve in ma taka thovin bakery a chuan changa lei thina an tul na zon thewa an chu awa main eile in a lo pe sak diam thin a mai ro chu nun hadam taka omlai chuan a malama mangchia in a lo muak reng mai Sophia pasal chuan a pizon Evelyn in a ron bel nu chuan an na thona a dip dal fo thin nia soin alung oi lo chhota hle maya ti chuan a eizon na ati khai laka ngain anu pui hne na chuan ni tin a phun tamaya a to pa chuan an in a tanga chuatir mai turin anu pui Sophia chu hril ta nge chu thu chuan Sophia chu ti mangang hle maya a pasal nen anin kar bo ruak chenin angong pala hlau ta hle chu ta tang chuan a ril ru po ani lo lama her zelin anu che vel hlek chuan ati thin ur zel tamaya chu tianga lo ni tak zela chuan Sophia ngai dan po apel ve ta a anu trapa Charlie chu bia in vin zet hian anu chuan an chung kwa chu a chaw buai vek thu chu hrila a kol chun zom theilo tur thu le anu chu ron hruaya en kol ve to turin a kauta ani Evelyn ni tan chuan a hril hai thak le maya a fa te chuan an nu chu a fa pakianga a om ve to tur thu an han hril chuan a ngai dan po an ron der ei lo bok nen du thlang thei po a an siam lo chu a ril ru tin a hle a Evelyn ni chuan a fa te min hmu a boi pui ngai a om fo a du lo awangin a phak tokin mani a in boi pui thina chu tianga ni lai kara a chung an ril ruput mang chu hria thiam a har le ang Peter khong ai thlak Evelyn tan engma tlong thei ta me lo
a fapa te in lama a in son nu po chuan boruak thalo bok chuan a kian san chuang lo Charlie nupui chu achunga a thalo em ngal boka chu Peter lain at omzet chu lungin tangang mai hian a room chunga chuan ni leng in an khunga chu tianga hun man reng chu hreoma ti hle a huai sen na som khomin a fapa Charlie chu in thlasung deuh chung hian a room a da tur TV te leisak turin angen top maya ma se Charlie ve thung chuan chu tiang leina tur poisa a nei lo tuin a lo chang dai bok si nen hreom ti deuhin hun amang chhozel tamai Charlie nupui la chu anin chung thil reng a chuan a khir hle maya a pasala nu chu chaukalama chuan lu mai pop hal sak lo chu mai chu ni lovin TV remote control te chu a thuk rumak boka chei dona te hian Evelyn ni chu ko du lo chang te hiala nei thin a ruma pleta wa chop sak ringot chang atam khop mai Charlie po chuan ni tin mai hian anupui hne na tangin anu hek na thu adong ta fo maya Evelyn ni po chu eng tiklai po a nok zonga chele phunchiar lutuk ang mai na nupui chu na soita thin Charlie anu chu mani in ti khongai thak mel puwa ram huai in chunga wa kwal dem ang mai hian a chho chiam boka Charlie nupui chuan Charlie chu na rek shok hian anu chungchang chungai tua chingfel wat turin a hrilta boka chumi nu rei lo te a chuan Charlie chuan a farnu chu anu chungchang thua bia in anu chuan an nu pa chu ti boina sajia le ni khat lek po an hne na omarem to lo thu shilin Sophia te in lama kir le mai se ati thu awashila Sophia la chuan a lo du bik lo thu le an ina anu omchen chu Charlie te kianga ala om ve lo thu te soin a lo nara chutia anin non ko lai tak chuan Sophia chuan ngai tuana thar nein anu chu nursing home lama da dai mai a thatarin thu a soya ti chuan Charlie te nu pa po an hadam ve to mai a rin thu soin Charlie ero chuan a lo nial vata chulai muna an da chuan thlatin sum tam tak an choi tho ngai thu an soya chutia Evelyn ni chungchanga Charlie le Sophia ti anin biak lai chuan Evelyn ni chuan a lo shep have reng chu ni in achunga afa teril ruput mang chuan a ril ru atina in amit tuia dang zo lo hiala chuta zet chuan Peter khongai thak tak Evelyn ni chu in ngai to harin afa te a ina shaltir tamai kha ati sual hle ti a she thiam ta asum le pai chau an lo du ani ti a shet chuan a ril ru an a hle maya achunga an tuan le ma chuan a thil nei de chu khung kho min tuma mu lo lai chuan a chuak ru ta daya kalna tur dang nei lo ta chu afa ten an shal sak tak anin luilam chu apan taringot maya anin te chu thia vek to alo nia chuta chuan in thar an lo samek bok an sul nu tham ral ta mai te chu an lung che takin a tra tira chutia tra lai chuan o a hriat than deuh hian lo kovin chumi lama han hoi chu an thenom nu thin Elizabeth hi alo nia Elizabeth chu rongkal nai vatin thingpui in puya a han soma an panhi chuan thingpui no dom pain an ti dun ta Elizabeth hi nu thatak mai ni in a thenom lui Evelyn ni mitmeng le hoi hera chuan har satna to ka ni ti a hriat thiam pui ngal mai Evelyn ni chu a han en zong ringot po in hun rei lo te chung po khan alan dan dang lam ta viewin atar zol le in a mua Evelyn ni po chuan tho khan la te in a chanchin chu Elizabeth hi a shilta a fa ten an hne na khosatura an du lo thu te an hne na tanga tong kam ngai thlak nuam po a hriat ngai lo thu te chu a shilta veka a fa te chun boina thlen tu mai an ngai thu le anun chu shem mun top theilo ang mai ani thu chu a han shila chung thu te a han hriat nu chuan Elizabeth chu an Evelyn ni chu thlamuanin lungai to reng su ka thian ifa te nan thlau thla che ni point ti in tran puya ngai nia pia nga atana om thu chuan a han nema Elizabeth chuan an komchar lama chuan a fapa in khwal bu ga siam thu shilin chuta chuan a ria thei tur thu a han shila Evelyn ni chuan han nial deuh ma se Elizabeth chuan thlem luin khwal bu ga chuan a hruai ta a Evelyn ni chuan a om na chu a fa ten an hriat a du lo viawa a chan chu aril ruan lo hliam da sat viau wang ani Elizabeth in chunga chuan thlathum lai a cheng ve tareng mai an ni panni chu anin ngai na hle maya an thil nei te chu du sak taka in tromin huan te po an siam du na Elizabeth fapa James a po chuan chutia anu le a thian nu in po tak maya an cheng du na mu chuan aril ru lo hlim ve in a mana piang in a tlo ve thina trumka chu choi khom an nei na James chuan anu thian nu Evelyn ni chu a chanchin lungsiat thlak tak le a fa te chuan engtizia a chunga nun ron chua mai nge an ni a hre chiang chak tlat mai
thil om zia han hriat nu chuan rap thla ka tiin a thanat pui ta hle engtin nge ma ni nu te chunga chu tianga an khosak ngam le tiin khin le thiala tum tamaya James a hian a te atanga a thian tha em mai ukil na tok lai thian alo nei reng boka a thian pa chu phone call manga bengalin a thian pa ne na chuan chu Peter khongai thak tak chanchin chu a han sil chuan ukil chuan makati in a case po lak sak nge lo du ve bok if leni fa ten an nu thatin poisa an pek theina turin ruam man an siam dun ta ani James a chuan thiam takin ma lata if leni fa te pani chu a thei anga chui zuin social media tlingin a chuya Sophia ne na chuan anu chanchin na a hriat thu le mai chan nge ya ron mutura shilin a address te chu a han pe a darkar ni nuwa chuan Charlie le Sophia chuan chulai mun chu an ron thleng ve ngal mai bok chuti lai chuan Evelyn ni chuan dokan lo kil mekin thingpui le kek de chu a lo kil meka Sophia le Charlie de chuan an nu an han mutut chu makan ti hle mai an dan pa ngai te in an nu chunga chuan an thin ur le ta ngal ringota Sophia chuan helai a hian mi bulai lo kho savel mai mai amo keinin mania tangkhan kan lo zong ve ngar chea ti in a han an khum ta chiama an thom chu Elizabeth chuan kitchen atang chuan lo ngai thave rengin thin ur zetin na ron in rol ve ta a Sophia te un nau chuan an nu thatum liam ta bo to mani mai atanga an zong ve chau chu za pui mati in a shok shep maya Sophia chu za ngai na nei lo le ram huai mai ani ti in an khum hlar mai an bo ruak chu asang ta viawa chuti lai chuan James a thiampa ukil chu an ruam manang chuan room le lama alo om ve reng boka ani chu in nial na chuan ron in rol ve ngalin Sophia le Charlie te chu anu phal lo chung sum an dua wanga anu ro thil an hral lui tir chung changa poilian thak an khoi thu ron soin an nu le pa ten in le lo an lo din to kum tam tak an lo en kol to chu anei tu Evelyn in cheng khatma a chan lo chan te chu chik takin a han zot boka Charlie la chuan thinrim ze thian chu in chu anei tu ani ve tho thu le an ni chu ron in rol lo turin a ti zek mai Sophia po chuan asum don na ti len adua atluan chho huna in lian zok leya anu chu en kol atum thu chuan alo phamoi ve chiam bok Charlie chuan chua san dai tumin kongkhar lampang chuan hoya porzet mei hian anu in a hral na lekha a minga sign thlap thu le engma fin fiana dangan nei lo thu shilin chua san mei tumta a chuti lai tak chuan ukil chuan a jacket chunga tape recorder chu ron la chuakin Charlie thil soi zo tak chia chu a han play non sak maya chu vele Charlie le Sophia chuan an hlau ta hle mai tape recorder mang chuan ukil chuan fin fiana thatok tak alo siam fel diam to chu ni in chuti lai chuan Evelyn ni chu ron thovin na ron in rol vata ukil po chu Evelyn ni zai ngai ran chung chuan alo om ve bok chu vele Evelyn ni chuan kumsom nga panga liam ta khan an suang to na hlen chho tura bulan ron tran chho thu nuk ul teu chungin a ron soya an poisa khol sa ang chuan chulai ram chu an leya puan in kai chopin chu ta chuan zan an riak ve mai thin an om tira tang chuan nuam an ti in chulai a chuan in pathum chawala oma ma se an tan chuan mun du thu sa mani a pasal chu chulai muna mistri ming thang tak ani nge a mundanga in hlo pain an in chu an sa ve bek beka kumni nuwa chuan an in chu an sa zo ve ta ani chuti lai pa ber mela lom nakha Sophia le Charlie de chuan mit thla ve ngei se adu thu soin Evelyn ni chuan Charlie ne na chuan kan in kan sak zo nu khan nang chu ka pum chunga ila om meka ipa in kan pahnia min khuwa vong lai te kha kala sereng thin a han ti chuan Charlie mita chuan mit tuiron nam chuaka Sophia chu be vele ngalin ilo pian ma shet khan ipa bula rotna ka siama ilo pian meu chung kan in chu zawin I bedroom turpo kan pe fel diam to ipa khan chu thil chu ka fandu du tak tan alo ti thina sin a han ti a Evelyn ni chuan soi chun zom zelin chu in chu an thi sen than tui le mit tui far chunga an sak ani na meu mei ma se ipa nen khan in ta na ti vek kan nia in ta ania in du danin kutin thak thayalom shal in du thu in soi lai khan ka shil hai te meu mai in ngai to na hun po ni tlem te chau kha kan nei ani sia ipa po kha hedin muna hian ding ve ta se ka thutluk na hi min trom pu yang ti ka ring chu wang chuan dan le ko po ngai lawang helai muna hian kan chung ko hian hriat reng tur kan hnut chia ve a
ma se chu arala tul to ani ve mai ti in a han soya Evelyn in nu mangai na ril ru atanga atu soi chungai thlain an ngoi thap mai Charlie le Sophie te chuan an lu an kuna an mit tuiron luang chuakin an nu Evelyn ni chuan afa te chu a han kwa tlai ni po atladam diai mai